episode 9 chunjom na chon in ho chuan sege chu a en wangwanga arukin fapa ilo neim ni atia dojia chuan a oi omlo thuin alo changa junhua chu kalphein ani le ti in a ipte atang chuan lollipop chu ala chuaka iduem atia ivalom omtak te chu a hantile loisia konga chuan ankal hota a junhua chuan in ho bula chuan ngatinge no pang a sponsor thut le ifapa emni ti chuan azota in ho chuan a single thu a sila junhua chuan nupui emo pasalemo nei lo wang ringota fanei lo anga ngai ringot chu atia in ho chuan ani mo nangfa inei to em atia junhua chuan ring fashan hian ai ati tuara chuti lai tak chuan segi phone chu lo ri a segi chuan tunlai chu number ka hriat loin miron phone reng mai atia dojia chuan khoi ka number hriat ni in alang atia in ho chu junhua chuan nunglam hoi turin alo ti ve boka dojia chuan phone la a enge kapu atia apu chuan engtinge kha model phone kha ilo lak thei inin ngai jong le to emni ati chu dojia chuan model ni lovin actress ani thu ka hril che kha in ngai jong love sum dona thila kanin mu atia apu chuan iwa han tong tak em kha model a kha actress kha phone pero ka bedu ati chu dojia chuan tuna chuan nang be theidin huna ading ri lo atia hril tur inei chuan min hril ro kalo hril mayang ati chunzuma apu chuan lo hril la engpo momo ane ani chuan lo soise kalo ti sak zelang atia dojia chuan segi chu mamo anei le nei lo thu chu zota ka nei lo ti na lo changa chuti lai tak chuan back in bula chuan mei chia le afapa lo in kai dek dek chu amua ama in huwa thil sil khanu khan afapa lung adonate thu hrechuakin thil ti dan tur chu a hriat thu asoya dojia chu a hril ta a ti chuan an zawai chuan kafia chuan an kalta a junhua chuan na ban hun kawan ngak lel em ti in yun ho po chuan kawan ho chak to em lo ti ve boka sege chuan dojia chu thalang mu in hepa hi ka zon chuangai atia voina ange angai thu sil ngal boka chu baga chuan minjunga nu bula chuan minjunga chu aladam rengani ti in alung chu kalung thangnan kamang du ani tia sil chu adu ta a chu wanga thi adu na ril ru pulo tura ti adu thu asoi mol mola dojia chuan minjunga lung nei tu tura an ti kha surgery an nei lain a thi thu alo sil ve boka sege chuan minjunga nu bula chuan min hroiro hun ka nga to lowania atia ke chuan a hruai ta a sege chu minjunga nu bula chuan vakalin solai omson min hril danen minjunga lung min pe ti asoya atia ke chuan minjunga nu chuan chu thu a hria chuan dojia chu va en ngalin dojia po chuan chibai alo buka sege chuan minjunga lung phu chu ingai thaduem atia minjunga nu chuan trapur chung chuan o alo tia angai thak pa chuan lung chetakin na trap hom homa sege chuan minjuna chu heta hian om keima hian om minjuna nen hian thatakin nun kan lo tumang ati chu minjunga nu chuan trap chung chuan sege chu afop mol mola sege chuan amit tui chu alo hruk sak ve boka minjunga nu chuan thila ei to le to lo te chu an zota te chuan thil an ei dun ta a an ei zo chuan in mong thana an neya minjunga nu po chuan nui chungin a thla theita a sege chuan doje bula chuan a in thlak rep to thu a hril ngal wata doje ero chuan sege chu a mudang lam lem lova bial nu mak tak inaya boina a ka hruai reng che awangin ka ti pal alo ti ve ngala doje chuan ngatinge ifel em ema ebial pa ni a ha thlak don lom le atia sarai po chu a office a chuan lo omin deliver alo thlen chuan in home ti in phu takin a hoi pheya ma se alo ni si lova apa in birthday lumpuinan pangpar alo thon hi alo ni a yun ho po biak ina chuan alo kal le to a father chuan ikong zo tum hi ichiang mo ol sam don lowania alo tia yun ho chuan achian thu chuan alo chang ve bok father chuan kalo tong trai sakang che ti in kal sana in ho po chuan tong trai in kanu le pa keimi sur wanga andat na hi ti re sakla ka thian du tak segi iti damla wumi po bil pa thatak anei theinan ati zo chuan sarai tan po chuan atong trai sakta a segi po chu kara chuan thu in atak sapa nga ya chuan alo in thlak le to a aina chuan ho in anu chuan kong khar chu alo hon saka anin ko ta wong wonga segi chuan kangai lu tuk che ati boka segi inti felai chuan anu chuan ibil pa ka mu atia segi chuan ka hria atia ibil pa hlui po ka tilova poiti na inei lo mel inin ngai jong le to emni atia in ngai zon le adua mi fel takani mel kha ati chu segi chuan alo shelo dera ka hra thei lo che ati tlata anu chuan
in nei ro u ati chu sege chuan in nei chungchang seidon chuan hol enghal ro alo ti ve boka cho an ei chuan anu chuan I upave to pasal nei la fate pon nei to ro atia sege chuan alo om ka du lo alo tia zana chuan mudunin khuma chuan an hmai chu thil an hoya an ti ti duna zinga chuan anu chu a in lama ho atuma sege chu a thisel na enkol thaturin atia sege chuan hovadro kalna turka nei alo ti ve boka doje nan chuan min jun anu thutna thina chuan kalin alo om talova doje chuan I do choya wang khan nundu phana anei aninge yang alo tia chu karin darani antipoka sege chuan doje thusoi angai tha chu kadu lutuk che atia annui duna sege chuan ka kalangai to atia doje chuan kanin mu kha tereng ne na tia sege chuan inge kanin mu kha na nimina po kanin mu kha alo ti ve boka doje chuan khongai kaldona atia sege chuan thilpoi molu tukti tur ka nei atia akala doje chuan aron zui ve a doje chu anchung ko cho ena tura chuan akala sege chu alo om to a alo om don ti asia sa lo wang chuan makti devina ena sege chuan ngatinge thuta che alo tia doje chuan ngatinge he tai lo oma ati chu apu chuan ka somani kha inu en choi pui achak na rei to a alo tia anu chuan imi kholani lo kema mi kholani kha alo ti ve boka thutur chuan antia doje chuan athut don chuan anu le sege chu tu emozok zok khan min hril sa tur cheunia atia sege chuan surprise alo tia sarai chu lo thleng ve boka na awangi katlai dewa ati chu sege amuthut mai mi khol kan nei lo ati ngala cho anei pha chuan ti ti havin doje nu chuan afapate anin me thu alo hril molmola an hlim hle mai apu chuan ka fanu alhim chuan ka hlim ani mai atia chuti lai tak chuan sarai pa chuan mani kha sarai birthday nia ati chu doje nu chuan ngatinge min hril lawa inu kani chungpon ka hrelawania nu thatak kani lawani hi atia apu chuan secretary chu kowa ani po hi thil engkim report turania alo ti ve boka sarai chuan apoi love ati ve boka doje chuan present ron pe a sarai chuan present ton chuan a oi lo hle mai sege chuan ria ira chuan kalokeng ve turania ati chu sarai chuan angai hleinem I local shrimshrim po hi katan chuan present pakhat ani to shrimshrim ati chu zona zo chhunjom hal chatin enin then ni in ka hrisia ingtika khan nge in ngei zon thatle atia sege chuan ai chairman imi hian min somwanga local kania atia sarai chuan khati khop khan in thenin thomin nei lian ania in soifel thatle ngal ka chu adik lo shrimshrim alo ti ve boka cholhui an kil zo chuan segi le doje chu an kalmasa a sarai chuan segi chu alo awa karin lo angdein I lo changkang lo reu hle mai atia doje chuan hau tumin aron konghala segi chuan apoilo ti pa chuan sarai chu changle tin chutianga min ngai chan chu ka hrelo ma se ke chu kadon angchia pile thin mi kani atia sarai chuan ithesoi turi soi zo to em atia segi chuan soi zo lo in ho hi a felin ala innocent a ani anga ton thriat langa lo hi infiam puinan mai mai mangsu atia ihria tiro puithiam ni atum ti asoi zo chi achu doje bula chuan kalang atia an kalta a sarai chuan infiam nan mangsu a ka du lobe atia in ho chu phone ngala tuna local ngal ro atia in ho chuan na ka thok ka local theilo ati boka sarai chuan phone da a kara chuan segi le doje te chu chuang donin doje chuan I local don ani chuan min hril tur chenia atia chutianga ka suisa te chuan surprise ani nang ti in segi chuan lo chang ve boka doje chuan kan ngai jong le ti thu hi mi pui the ta kan tlang zor don ami ti in a chota segi chuan teu lo mai kanu aron phusal evak mayang tun thla a in naina boy pui turin bazar a rot ngal mayang atia doje chuan ani chuan in bazar anga ni mai lom alo ti ve boka segi chuan ka theilo ka film chan engtin nge niang atia doje chuan I film chan ain ka poimo lo zo kem ni alo ti ve le bok sege chuan ani nangpo I company ai ka poimo zo kem ni ati ve le a doje chuan achang thei talowa in ho chuan cafe a chuan dokan lo shufai hliawa anu dewa chuan aron zong tamaya chunu chuan kapi sara in a mudu che kalang aron ti tamaya in ho chuan I muang hian nakala thok ati chu chunu chuan voina tan dor in khar theya kapi sara in a ho to atia in ho chuan makti tak chuan a ena I chuan sarai le in ho ta chu lo in mu in thil an lo ei duna in ho chuan voin enge boina in ei le mi pa wangem ni atia sarai chuan nilave kan chung ko wangania kabade I wangin kan in mukhom I mokatia alo nilawa atia in ho chuan I idea landan kha chuan
birthday ni si lova atia sarai chuan ka birthday dik tak le ka id ang adan a in ang lova tuwak ma in an hrelo ati chhun zoma in ho chuan waiter chu ka ta pe a sarai chuan kalo pe ang ka kau che ni sia ati chu in ho chuan I birthday present a ti in a birthday chu a wista a doje le segi ta chu segi ina chuan lo omin doje chuan ke ma chawin I thuru khi ka hrelo tro atia segi chuan in ho na sia atia doje chuan ka sia alo ti ve ngal bok segi chuan umi pon atile a umi na sia ang ti chu a chu thiam thu shilin chumite pani ba ka ke ma tiro ati chu segi chuan chumite pani ba ka uite atile a tho chuakin ka thala khi thala ka da na a ka da don atia doje chuan thom no nuam do lek hak tur anei le nei do chu azota sege chuan a thom no da na a chuan en turin atia anu a chuan wen an induna an ti ti a sege tho thu chuan doje wen chu akora chuan ati bok saka sege chuan ngai dam dil ngal pa chuan arfai ngala doje chuan itilui tiro atia sege chuan alo pha a doje chuan sege chu amula chuan a pot thla a ti chuan an infop ta a an infolai tak chuan karen alo eng thut maya an phuchi ang hle mai segi nu chu alo ni renga karin dan ang reng mo aran ti ve chapa ti zong kha tuntum tan chu long dile phut sila episode tharnen kanin mule thoi don nia